Vaini somni le pasari December ani zing dar nga le chanve daruk bor vela kan han thawa kakal chak ne mem mai double decker living room bridge tloturin thian zahavin kan kala lai brigade petrol pama hian petrol te kan hain langa a kan hanin zunram te kan han thiara tichuan civil hospital bul maya ele in te kan ei nuwa tlan zela upper silong lama tlan chho zelin air force station mun kan tlan pela ole helaya hingkong peng thum pani kan thleng phaya kan hei ngak khoma helai kong peng thuam hi cherpunji lamkal na le dauki lamkal na kong in thren na lai ani vei lampang hi dauki road kong chho ani ding lama hian cherpunji lamkong kalna a om ani kan kalna tur lam hi ding lampang cherpunji road lamani kan thian te panon thleng zela ka hi ngak khoma zunram te kan han thiara kan han zimar vela kan thian te mak le ma puya te pon ron thlenga kan hei ngak khom fel nuwa kan tumram lam double decker omna lam panin tlan chho zui le ngal ani Meghalaya phun ma te hiram maya an kong te atha an kong kan zo da na tang hian tourism an sang don ni ti te pawh alang chiang rang mai ani kumtin hian mi sang tam take Meghalaya mona tourist spot te hi ron tlo thin ani hituna kan tlan na lai kong ko lai te hi moi mai ani kala lo thei lo ani kong han kwal dan le a khachung mi ten kong puidung an en qualify dan te hi fakom mai ani bong changin kan tlana thian zawin kan han in zui dam chu anuam ve dang lam khop mai helai hi mokdok mun ani leilon sei de uhlek kan han tlan tlanga helai mun na hian tourist spot oma helai ruam lai vel hi camera ai chon lang chiang hlei thei lawa moi maya a view a chuan hoya kwan oma helai han tourist te han chola tin helai mun hi bungee jumping an ti na lai mun kha ani tin zip line an ti na te pawh helai mun hi ani keini pawh kan han chola khua te kan han chuana kan kal hun hi avo awang hian rei tak tlan lawin kan hanin nilum te kan hanin ai lum le te ti hian hun kan hmanga thla te kan han le te ni khua vot view te lo chun Meghalaya hi tourist an tam maya tourist bus nin tlan pel zut maya vein anga pawh hian tiang bus te service te helai hmuna hian tourist ho vei thuk hlom ani chuan thla te kan han la thla te kan lak zawa kan kal le ngal ani veina kan tlo tur double decker chanchen hi tlema zong kan tar lang masalok ange double decker living road bridge hi India ram Meghalaya state chung nongriat mun na ani mun ma po hian nuam maya cherpunji kan ti tak hi khua ani cherpunji khua atang hian nongriat mun hi kong thalutuk lem lawa thuife latlan le alangai ani cherpunji atang hian trekking in he living road bridge hi akal theya kilometer somli panga vel kal ngai ani step rungot po sang ruk le zanga vel zo ngai thung ani cherpun amaro chu cherpunji lam atanga kal hian trekking huama kan kal chuan waterfall hmunam tak mai kalkonga te hian om thunga Nokalikai falls kan ti te rainbow falls kan ti te hi
kalkunga kan hmu thla thei thung ani helai hmun hi Wakaba Falls viewpoint ania so light tlang atang san ti kho tha tam mai for lai chan hmu tur awm a helai tang hian hmu nom tham mai ani kha te kan han la a kan chung zol phar cham doi mai langin kan han hoi kwal vela yom kan ti tlang hle mai hetianga thian zo han kal chhuate nuam dang dai ve hle mai a hlim pawh kan hlim sar mai kha kan han la te nuam kan ti hmel hlom khop mai thina tourism awang hian living road bridge te hrisel na pawh apan hle ni an soya nongriat hmuna the boulder hi khas tual chhung khasi le zain te mi ten an siam ni in an kut chuak te pholan na tura ta na ti ani heng living road bridge te hi rubber thing chi khat atang an chin ani a than chho zel ruala azung lo lian zel chuan bridge ni thei turin chakna apeta ani living road bridge te hi mainland India lamin Taj Mahal an ngei san ang chin Meghalaya chuan Taj Mahal tuka choimoi ani atlang puin an chin atang kumsom ni panga vel zet thang lian chawin voi khata mihring samnga vel azo an ti ni tin a hrisel pa ngai ani chuan kumzanga chung zet he achakna hian a dei ni an soi ani Meghalaya the Boulder living road bridge te hi natural engineering and tirnan langsar tak pakhat ani kan soita ang khan tual chung khasi le zain te nam te siam ani bridge fit za chung zet a sei te ani thaya kumzabi tam tak chung a dei thei a structure danglam tak chuan phur rit tak tak po adol ta thin ani the Boulder hi nongriat mun cherpunji bullok om cherpunji huam chung om ani nongriat hmuna hian tirna khuwa an ti hi oma chu thleng chun motor akal theya chu tirna khuwa atang chun step in tranin darkar ni vel ke in kalangai step sangli zo angai ani tirna khuwa kan ti motor kal tom na chen chu he kan thlenga hriat tir na te rules and regulation ten lo tar lang hai no panglamin tiang an lo zuara tiang te hei step kalngai ni wangin holtur lo zuara ni lai hian a guide map ten lo da homestay te pa om ni don hi minute ni leka homestay te pa an lo siam ve ni chuan ti hian helai hmana tang hian step kan zot khanghal mai don ni om takani abul che hin step chu khangna om hal ni tian mi tanga chhir tran hian seita han step sangli borvel zo angai don ani step bul a guide me patanga landanin step kan zo tur hemi the Boulder kan thlen theini tur tan hian km thum vel ke kal angai tina ni mi hian lo pe khop mai he kan ma tok zong in Peter le putar nupa tur ni the Boulder loi nan kal ni venge yang an rin hol chhon same an ha mel khop mai
double decker tak tak kan thlen hma hian leilawn zawh tur hi hetiang ang bridge hi pahnih kan zawh a hei hi voihnih kan zawh na ni a hemi kan zawh chuan kan han lawn chho lenga chuan double decker awm hi kan thleng tawh mai dawn ani tuna hian u naupang rem ruat a rawn kal phei mek a leilawn rawn zawh phei mek a midang te pawh an kal tawh a kan kalkawng hi thui tam em em mai a hah thlak em em mai ni tui kanin pai lawk vek a leilawn te thla kan han la a camera te hian a zir lutuk lem lova lan mawi em em pawh theih chuang lova thlang tuiah te kan hanin chi a nuam kan ti em em mai a midang kal ve pawh an thanem khawp mai kain zui duah mai ni tui te hi mawi em em mai a fim kak mai pawl phat mai ni tunah hian double decker awmna hmun hma kan thleng thla dawn a khi lai ah khian ani tawh a khawlai khawlui ani mai a lai hi ticket counter ani a tichuan ticket te kan han la helai ah hian kan thian ten kan han lut thla tan dawn ani lut tlang hmain hei thla te kan han la kual leh te a nuam kan ti tlang khawp mai midang ho pawh hei tlawh tu an lo zi huai mai hei double decker chu hei hi ni ta ni hei chuan kan hmuang hian zung thing zung in phan trek truak mai a helai hian a hnuai lam train a kina te pawh kan la lang a kan han zawh phei nga la hei a kal nuam thei turin thing zei pali an lo dah a chuan nuam takin a kal thei ni tuna an leilawn zawh hian eng hrui ma eng thir ma an hmang lo ani hrui leh hrui inzam vek ani a ti hian hei hi a hma kan sawi tak ang khan mi som nga dawl zo tur a ngaih ani a rualin helai leilawn hian tuna kan zawh hi a chung zawk ani a hnuai ah hian awm bawk a pahnih a chhawngin a awm awangin double decker tih hming a puta ani single decker pawh hi awm tho a chu mauling nung lamah Cleanest Village kan tih hmun lamah ani a chu single decker ani hetiang tho hian a awm a chhawngin awm lo thung ani tuna kan zawh tak hi a lar zawk a double decker living road bridge kan tih tak chu ani ta ni a hmun hma hi nuam em em mai a tui te khu a fim em em mai a sangha chitin reng mai tam em em mai ni u naupang ka pawh a duh tawk aniang rawn kal thla hi ka tuna kan hmuang hian khi le double decker living road bridge chu ni tikhian helai lui kam tu ka te hian kan han kala thla te kan han la a tui fim em em mai a hon sangha tam tak mai om ni hei khi double decker living road bridge kan tih chu ani anal khawp mai kan han kal chhowa midang te thla mi lo lak teuh kan ti a che nam dang kal ve te thla te min han lak a khi tuna thian ho kal ho a group ho kha kan ni a hmun hma hi thiang nuam em em mai a piah hian kan kal chho zel chuan rainbow fall kan tih kha hemi lui hnar hi awmna ni ama se han kal thui angai a han tlawh hram chu kan tum ni rainbow fall awmna lai te pawh hei ke in thui deuh mai kan han kala tuna kan sawi tak ang khan hei leilawn bridge kan tih ang chi thir hmanga an kaina kha han kal kaina kha an lo zam le a ti hian lui kuang pakhat kan kal phei lenga ti hian kan kal ton dawn ani hetiang leilawn hi double decker kan thlen hma pawh khan pahnih ngot kan zawh hei kan thlen hnuah pawh kan han zawh le a in then deuh a su deuh dal mai a kal ngai lo tan chuan hriawm khawp mai lu te pawh hei the ama erawh chu ke kal chan da rah chan kha rah ka kan ti tha em a kal thei a nuam pawh kan ti tlang hei tuna kan kalna lai hi ti hian ke in by foot in kan kal ngar mai ni lui ruam ah te kan chuk thla ti hian saw lai kan pia san thing zung in zam truak mai awma chumi karah chuan kan in ham chho le dawn ni ti hian rainbow fall en turin kan kal chho ngat mai kalkawng pawh a hau tak chho khawp mai eng anga nalh nge eng mawi nge tih pawh kan hre chuang rainbow fall hi
kan ha em mai tiếng kan han thu ha dam le a thina amaro chu hei live vel hi arwam hin al em awangin lung ti pawh leng rum mai a ha pawh ha dam thlak ani chia ka sawi ta khan ti hian thing zung kara kan in ham chho le a kal chak chak khani ma hei u naupah kan u naupa pakhat phei chu pen chho zung a ra kan zung mai ni tuna hian lo kan in kai chho dawn ani ha deuh taw niang han thian pa han u naupa hi helai thing zung kar han kal vel te trekking han nei te nuam ve khawp mai than boy pawh ha deuh niang hei rong kal chho a tuna hian rainbow fall omna ruam kan pan thla leh chi tawh a han kal thla dawn a hei tun hei a hmun kan thleng thla tep a chhuk thlak na kawng hi a hriawm ve ang renga tleng thlak palh te pawh hlawh a fur lai phei chu se chuan kal chimi a lo ang deuh a ni tin kan kal thla a kan hlim thla khawp mai a enge a hmunah lo awm dawn pawh kan hrelo engti enge a tui a awm tih pawh kan hrelo tuna hi kan kal phei a so rainbow fall tih ngei chu ani a chhakah khian rainbow fall tak chu pangai tak rainbow fall an tih tak chu a lo awm e an lo ti zawk a helai tak hi lui pakhat ani a hei a tui hi a pawl phat mai a bak a rainbow fall kan tih khami tui khawh tla fall sang tak erawh kha chu kan han kal thleng paih ta lo ni a thui tham em vai helai hi hei an lo cheng bur bur a lum an tih thawkhat taw niang classic cover lai kal ni mai ila lum kan ti em tho ani ti chuan kan ti tur te kan han ti zawa kan tlaw tur te kan tlaw zo rainbow fall tlaw ta lo chuan hawzai kan rel ta ani kan haw lampang kal kawng erawh chu kan rawn ti lang tam vak tawh dawn lo ni ti hian kan kal lama kan zawh tak kan tih lan lo leihlawn kha rawn ti lang ani zawai in thlir tu te bye bye vek ku le